Tlangval Lalfela te in atanga an haw phei an thlen meuh chuan zan dar riat lai a lo ni reng tawh a. Anni Pu Lalkunga te nupa lah chuan an lo nghakhlel em em tawh a. Pi Hriatpui chuan, In va nileng em em ve, khawi khawi nge in tlawh a? a lo ti var a. Partei chuan, Ka nu, ka pa hi Kanpur-ah hian a lo mikhual aw zawng hleinem, khawi khawiah emaw min kalpui a, Lucknow sahuan te min fanpui a, hmuhnawm ka ti asin aw, a ti hlut a. Sawng sawng in va tlawh vang zuk nia in lo thlen har. Keini pawh kan kal zauh zauh va, a kham awm loh thin teh asin, Pi Hriatpui chuan a lo ti ve a. Partei chuan, Ka pa, nichin khan heng lai chanchin ka hrilh ang che min tih kha han sawi tawh teh le, tiin a zawt a. A pa chuan, Kanpur hi UP ah chuan khaw pawimawh tak a ni a. Rel hian Central Railway Station chu hmar lam leh khawchhak lam rel dinna, Delhi atanga tlan, Shatabdi rel hian kal a awlsam ber a. He rel Shatabdi hian Lucknow, Agra leh India ram laili khawpui lian zual te chu a pawh vek a ni. Tin, motor chuan Lucknow, Allahabad, Varanasi, Agra, Kananj leh Jhansi atangin bus service tha takin a tlan reng a. Tin, naktuka ka thlawhna tur hi Amansi Airport a ni a, hei hi hnai zawkin a rintlak zawk a, pakhat Chakeri Airport erawh chu KM 12 laia hla a ni a, Kanpur kan thlen zana kan thlenna hotel kha Central Station bul lawk Mall Hotel a nih kha. A, nakinah i awm chilh lawn alawm, i la hre hlei hlui ang, naktuk zing kal tur ka ni si a, i mu tawh mai ang u, a ti a, an mu ta siai siai hlawm a. College chhungah khan naupang tumah an luh tir phal hrih lo va, kawt zawl zau takah chuan an awm khawm tir a, college in awm dan leh zirlai nungchang tur te, college ti hming tha a ti hming chhe thei an nih thu leh ram tana chhawrna awm ni thei turin fuihna thu an hrilh a, chumi hnuah room chhungah an lut ta a. Vawiinah hian kan lut tan chu a ni a, lut tura hming kan lam a, lo la thleng hman lo emaw an awm nual a ni. Tin, he college, Christ Church hi min an hlut em em a, seat chang lo hi naupang tam tak lunghnur takin kan lo hnar kir tawh a, tuna hming kan lam a lo kal lo ho te kha an chanchin naktuk thlenga kan hriat loh chuan an aiah midang kan thun a nih pawhin an sawisel thei lo vang. Tin, CCC hi inhriat theuh angin chitin hnam tin hmun tin atanga lo kal te kan ni hlawm a, college chhunga mi aia luh lul emaw mahni thiante a pawnga puia lo hmusit ngawt leh bula mite tana nawm lohna siamtu naupangte chu vawikhat bak warning kan pe lovang che u. Mahni inhnawt chhuakah in ngai ang che u. College tha Christian College a ni tih hi theihnghilh hlek suh u. A pahnihnaah chuan Girls Hostel hi a building hi kan duh angin a lian si lo va, chang lo tam tak an awm rualin naktuk thlenga seat hauh tawh lo la kal lo an awm chuan midang kan lo dah a nih pawhin an sawi buai thei lo vang. Vawiinah class kan nei lo ang a, mahni subject lak tur atan lehkhabu pawimawh te inleina hun atan kan hmang ang. Naktuk atangin class kan la chhunzawm tawh ang a, attendance in ngai pawimawh tur a ni ang. Roll number one, two, three, four, five heng te hi principal room ah in lut ang a, a dang zawng chu in haw thei ang, an chhuak ta hum hum a. A sawi panga te kha erawh chu principal room ah an lut ta a. An principal room chu a lo zau huau mai a, Bible lian pui pui leh Bible dictionary te a lo inchhawp rup mai a. Bang han hawi chhoh chuan Isua leh a zirtir te zanriah hnuhnung an kil lai lem te kha lian pui pui hian a lo intar bawk nen. Pu CT Ghosh hi a hmelah hian zahawmna a kai hrim hrim a. Mitmu lian pui maia naupang a han melh run mai zawng a staff te pawhin an hlauh teh reng nen naupangah pawh kal tar thar tam tak phei chuan rapthlak tak angin an hmu. A chhungril nun erawh chu nem thluam, mi khawngaihna nei tak, mi hmel a hmuh atang ringawt pawh hian an chhungril nun thui tak chu a man nghal thei. An panga chuan an ding tlar thap mai a, an rilruin eng tak sawi ang maw? Min hau dawn nge min hnawt chhuak dawn tih An ngaihtuah ngei ang. A kun ngur a, a rawn hawi chhuak leh zawng. Nangni panga hi in thiam thei tih ka hria cheu a, hei in subject lak tur pawh a inang vek a, Engineer computer in la dawn a, in ṭan viau a ngai dawn a ni. Kan college ti hming ṭha tur in nih ka beisei. Amaherawh chu computer hi kan duhthusam kan la nei mai lo va, Mumbai a mi kan chah mek a, Naktip lamah chuan a lo thleng mai thei a, chumi chhung chu in lo nghah a ngai dawn a ni, a han ti dap dap a. Zopari chu a pen hum lai chuan a kawk a, Nang hi khawi state atanga lo kal ngei nih kha? Ka pu, Mizoram atanga lo kal ka ni e. Hindi tawng i thiam em? Thiam lo ka pu. I zir I zir thiam a, i tawng ve a ngai ang. A chhan chu kan awmna hi India ram a nih si chuan India tawngpui Hindi chu kan thiam ngei ngei a tul a ni. Midang a zawt leh a. Nangni hi khawi hmun lam atangin nge? Upadhya Mehta chuan kei chu Himachal Pradesh atangin a lo ti vat a. Nang Prasad Gutkhale, kei chu Maharashtra, Rikshat Tiwari leh Khandikan Thakuri hi erawh chu Kanpur chhunga lo awm hlun an ni thung. Dan pangaiin naktukah in lo kal leh dawn nia, in chhuak thei e, a ti a, an chhuak ta dam dam a. Zoparin Mizoram atanga lo kal a nih leh Hindi a thiam loh thu a sawi atang khan a thiante hian an en dan an han ti danglam sa pang reng a. Khandikhan Thakuri ngat phei chuan a rilruin, Kan thu dun dawn leh nghal, tlangmi, India leh Myanmar inrina bula awm, engtia hetiang subject te hi lak ve tum nge maw nih le, zahna hi a va tlachham awm em, a ti a. An chhuah hnu chuan a hawi pawh an hawi chhin duh tawh lo, an awmna lam theuh pan chuan an haw tlang ta a ni. Mi an chanchin hre hmasa si lova, an chenna state a kilkhawr tih vang emaw, Tribal an nih vang emaw a, a engamah hma inhnuai chhiah sa ringawt hi inti central deuh khu chuan zuk ching viau a le. India independent hma sangkhat zakua 46 bawr vela an thisenin a lo than hnan tawh sim hi zawng a har viau a nih hi maw. Zopari mizia hi tlem a sawi deuh a ngai dawn tlat mai. Nungchangah ngat chuan nungchang zawi lam nun nem ruai mai. Tawng zawk zawk lo, mi pawi ka sawi ang tih hlau tak. A tlangnel tawhna hmunah chuan fiamthu duh tak, a fiamthu leh a ti tak khi hriat hran har tak. Chutiang mi chu ni mah sela, a rilru chhungril erawh huai tak. Ama ngaihdanah chuan tlangval na zawng hi chuan insual ralah pawh hneh loh bik tur hmuai inhmu tlat. Pau khauh rilru pawn langa lantir ngai miah lo, tum mumal nei a ni. Hetia college a han zawm dawn takah phei hi chuan pakhatna hi chu a chanpualah dah nghet tlat mi a ni a. Tuna a thiante pangaiin an han chhuak a, an melh dan atang khan an en dan tur a hrethiam vek. Mahse a zam chuang lo. Zirna pakhatna hauh zat zat mi chu rei an hmusit thei ngai lo. An hmusit lo mai ni lovin an zaiin an ngaisang fo. Anmahni zirpuite pawh ni mai lo. An zirtirtute pawh hian an zah tel tlat thin tih a rilruin a vawng reng a, hei hi Emmy School atanga ama tawn hriat a ni. Tuna a thian thar te pawh hian eng chen nge an hmuhsit dawn hunin a la hril dawn alawm a ti hmiah mai zuk nia. Tunah chuan thil zir tur chah te pawh lo thleng tawhin zirna bul an tan tak tak dawn ta. A pate te in atanga an college kalna hi bus a han chuang tur chuan a stand a hla fu mai a. Tin, han panin han chuang hram pawh ni sela, bus chhungah tawt lutuk leh polite lo pui pui, nula hmelchhe lo tak, ken aia nek deuh hlek zawk thlang hi a hmuh chhun te an ni a. Tin, a hmelah vai hmel a put tlat avangin vai tawngin an han be ngei a, a thiam lo avangin a chhang thei ta thin lo va. A betuten i va induh khanglang ve, mite ka chhang tha duh lo ve te chu in han tih khanglang chu le tih hi a tawk nitin mai bawk nen. College va thleng sela a thian, a bula thu a bik takin Khandikan Thakuri phei hi chuan a nghen pawh a ngheng peih lo va, a tawlh hla sur sur reng nen. An han hahchawl a, pawna an chhuah chang te hian kawmtu nei ve lovin amah hian thinghlim hnuaiah a thu ran thin a. An zirlai a bul atangin by number in sarin a zirtir a, computer awm dan a lo chhuahna bul, a hmangtu a zira a tangkai theih dan chhut phak rual loh a nih dan te a han sawi te te a, anmahni hma mi theuh kha an han khawih dawn ta a. Mizoram Secondary School ah khan an indaih loh chu thuhran a hun lai khan an zir lo hrim hrim bawk si. An sar thusawi chu a hrethiam viau a, practical a a kut han ti che turin. a tina ti che thei chai lo mai a. A thiante kha chu milian fa, an inah pawh an duh thing thala games te lo khel thin. A bul atanga an zirtirtu pain a han zirtir dan nep an tih zia te. Mahse Zopari tan lah thil thar a thiam hlei thei lo a nia. Chungte tak mai chu a vai tawng thiam loh nen a hahthlakin a thiante nuih tizatu, an hmuhsitna tizualtu a ni zel mai. Subject dang kha chu a thiam zung zung a, an sar pawhin thiam thei a ti a, zirtir nuam a ti khawp mai. Chungte teh nuai a la nih rih avangin Aizawl lama a nu leh pa pawh a phone tha duh mang lo. Tin, tihian rilru a insiam chawp a, ka pa khan a haw dawn khan da ka dah bakah sing hnih lai chu ka kutah min hnutchhiah a, a eng tak nge maw bus hrehawm taka kal ziah ai chuan taxi ah kal mai ila, cheng sawm lekin a into hle lawm ale a ti a, an kutah taxi a phar a, awlsam takin college chu a thleng ta thin a, remchang a ti khawp mai. An zirlai pawh a man thiam ve tan tawh a, computer mawlh mai hi neih ve dan tur a eng helh ber a ni. A ngaihtuah chhuak a, Lalfela office an kal khan a sirah khan a hu thluah a, tin an inah lah khan a awm bawk si a, amah Lalfela hi va bia ila, tam zawka ka zir theih nan remchang min lo siam hlauh chuan a tha dawn e, a ti a. College a ban chuan a pan phei vang vang a, office ah chuan a va lut hlawl mai a, Fela chuan lo leng rawh, kei zawk hi ka lo kal ang ka ti thin a, ka hman ngang lo a ni, nang i lo lang hlauh chu ka va lawm em a lo ti var a. Pari chuan U Fel ka lo len chhan hi nangmah rawn kawm ni pah fawmin kan zirlai computer hi khawih ve ngai lo va thu chang Ka thiam thei ngang lo mai a, a tih dan min hriat sak lo maw ka rawn ti chawt mai a ni, zah pawh ka sawi thei lo a ni ber e, a ti a. Fela chuan, A ni tak maw? I la khawih ngai lo a nih chuan a thiam loh theih viau vang, keini lah computer lo chuan hna kan thawk thei lo a ni mai si a, engtia intanpui lam ngei duh deuh, a lo ti a. Pari chuan, Ka hre mai lo, nang lah i tul em em si a, kei lah lut thar Kal loh hi ka hlau zek zek mai si. Zanah rawn pan dawn che ila car a hla si a, nula te kan lo ni khanglang nen, a ti a, a nui a. Fela chuan, Ngawi rawh, kan ina pakhat ka kawl saw, in inah hawn la, zanah zir la a tha ang, tin ka hman leh ka rawn zirtir dawn che nia, a ti a. Pari chuan a lawmawm khawp ang chu, chutia kan ina min hawh tir i phal chuan zanah i lo kal anga min rawn zirtir thin anga tiraw a lo ti thuai a. Fela chuan I duh leh zanin lamah pawh hian i hawn phei mai dawn em ni ang? a tih chuan Ni em em lo ve, naktukah ka chhungte ka hrilh sa anga college atang bawkin ka lo phei leh anga I phal chuan in inah zanriah ka ei nghal anga, chumi zawhah i motor in kan in lamah kan phur phei tawh mai ang chu, a lo ti thung a. Fela chuan, A sual lovang, duh leh kei pawh ban hma deuh ka lo tum dawn nia, a ti a. Pari chuan, Chaw ka rawn ei nghal ang te kha ka ti thla rawk a, I phal leh phal loh pawh hre hawt lovin mak min ti deuh viau lo maw? I chaw ei lo nghah a, kei rilṭama lo ṭhut sawih reng chu nuam i tih loh hlauh takin kan ti deuh, a ti a, an nui dun a. Fela chuan phal loh pawh tum ila, i rel fel vek tawh si a, ni e, kan ti lo thei lo a nih ber hi, a lo ti ve a. Pari chuan A nih leh hei, khua a tlai mai dawn a, ka hawsan tawh mai ang che. Nang i lo awm hlauh hi chu ka tan hian a van neih thlak a nih hi. Computer min zirtir dawn si a, tun chinah chuan sar ka ti tawh mai dawn che em niang, a ti a. Fela chuan fiamthu bawkin, Nang hian sar min ti lo mah la, keima office a ka thut tawh hi chuan sar nih hi ka ngai reng zuk nia, en rawh, kan hnuaia hnathawk zo zai khuan sar min tih loh vek leh sap tal min tih zuk nia, i ngaih ai hian ka lal daih ang. Nang zawng, in inah zanriah ka rawn ei nghal ang i ti ngam ngat mai a, ka pachhiat phah ang tih pawh ka hlau viau a nia, a ti a. Pari chuan, Rinaiin tawngkam i thiam viau dawn mai a, Aizawlah lah khan i sap tawng thiam i rawn saw vel a, Mahni tawng pawh i hmang duh lo va, sap tawng ngat khan min rawn bia a, zanriah vawi khat ei chu i ba hrim hrim, a ti hmak a. Ni e, Vairam khu leh chenah Mizo nula leh tlangval inhre chhun an ni a, mipa leh mipa pawh Vairam khungah te chuan unau ang maiin kan innel thei em em thin a nih ngai kha mawle. i hrethiam ang u. Pari chuan, Fela, ka rawn ti buai rei ta si che a, ka hawsan tawh ang che. Haw tumin a ding uai a. Fela chuan, Naktuk tlaiah kan inah chaw ei i tum si a, ei siam hnenah eng sa nge ka siam tir dawn, i duh han thlang teh le, a ti a. Ka sa duh zawng min thlan tir phal a nih rau rau chuan tlangval chu a pan hnai a, a beng bulah bawng sa thau tak a ruh kawl leh a kaw chhung chhum pawlh. Kan hmui ni lovin chhum tawp a tui hang ka chak a awm thei angem? a ti a. Ka ei siamtu hi Kristian zawng a hmingin a ni ve tak na a, Hindu ho hian min pawlh hneh em avang hian bawng han lei vel hi a hreh deuh reuh a, mahse a tirh luih theih tho turah ngai ila, a kaw chhung phei hi chu an zuar tel kha teh asin, i i huang tau bawk a, i duh ang ngat chu lo siam tir ka lo tum dawn nia, a ti a. Pari chuan, A nih mang tha, tih pahin a chhuak nghal a. A haw kawngah chuan a rilru te tein, Kan college a ka thiante, ka nulat puite lahin min hmusit em em a, ka Hindi tawng thiam loh vang leh computer ah ka hniam em avang a ni ber a, eng pawh ni sela heng hi chu zir a thiam theih a ni a, ka zir ka zir a, ka beidawn em em ka neih ka la hre lo, ka zir anga ka thiam bawk ang, Hindi pawh ka awmna bula naupang tual chai ho khu chhawm chhaih pahin ka awm ve thin anga, kan infiam anga a changin an lawm tur subject te ka lei sak anga awmzia ka hriat theih ngang loh chu ka patea sipai pension anmahni ang tluka vai tawng thiam a awm alawm zak lovin ka zawt zel mai ang a ti a. An ina thlen chuan a nu hriatpui chuan vawiin chu i lo va hawn tlai ve, kalkawngah buaina te i rawn tawk chu a ni lem lo maw? a lo ti thuai a. Ka nu nei lo ve, hmanzana ka pa nena chaw kan eina Lalfelinah khan ka va kal kawi atin alawm a le. Kan college ah hian kan thil zir zinga pakhat computer thil vel ka thiam loh ka va zawt a, a ni lah a lo thiam zawng tak a taka nitin a lo hman a nia. Pathum lai a kawl si a, hun rei vak lo min hawh tir a phal leh phal loh ka ve dil alawm a le, a ti a. A nu chuan, He Mizo tlangval hi in sawi teh mawlh a, kan inah hian leng tur te puiin a sawm te pawh rawn sawm ve la, keini te nen pawh lo inhmel hriat ila a tha ang chu, a lo ti thuai a. Nia ka sawm a, amah pawhin hmuh cheu a chak khawp asin. Naktuk zanah ka rawn hruai phei dawn a, tlaiah an inah ka phei ang a, zanriah ka rawn ei nghal ang. Zanah a khawl rawn phurh pahin kan lo kal ang, tlangval fel tak a nih hmel, a ti bawrh bawrh a. A nu chuan, Thla rawk dawn ile, a inah zanriah ka rawn ei ang i ti em ni? a han tih chuan ani chuan, Ti mai e, tiin a chhang a, an nui dun a. A pa chuan, In college ah chuan i thiante chu vai vek an ni awm si a, nang lah vai tawng i thiam der si lo va, harsatna i tawk viau lo maw? tiin a han zawt a. Chu tak chu alawm hrehawm ka tihna chu Tlang ram hnam mawl min ti a, insi chet a thut pawh zuk hreh a mawle. Hnam leh hnam inhmuhsitna hi ka tei theih loh ber a ni. Vai hnam tha an ni emaw, hnam hnuai hnung an ni emaw, inthliar hranna hi India Independent hnuah phei hi chuan India dan hian a phal tawh reng reng lo. Mahatma Gandhi-a kha chaw an ngheitir nawn fo a ni asin. Ka pate, ngawi tak rawh. Ka zirlai hi tluang takin han zir zo ila, Kan Mizoramah ngei pawh hian Mizoram cheng ve lo kan Mizo puite, Hmar, Paihte, Gangte, Zohnahthlak, Sinhlung chhuak tawh reng reng chu inpum khat leh a, insuihfin leh turin theih tawpin ka bei ang. British ho khan min kalsan dawn khan keini tribal ho kha min ngaihtuah a, phai vai hoin min chim ral lohna turin thuthlung fel takin an hnutchhih asin. Greater Mizoram hi Ka thupui a la ni ang. Tunah hian inthliar hranna thil hi a takin keimah ngeiin ka tawng mek a nih hi. Hetiang reng chuan min hmusit lo ang. Vai tawng ka thiam ang a, kan pawlah thiam ber a nih zel ka tum dawn, Pari chuan thu tak zetin a chhang a. Zopari hi zawng vanneihna hi a khum ve reng reng mai. Aizawlah lah hmangaih tlattu a hringtu ni lo a nei a, Kanpurah lah A pate te nupa hian an hmangaihin fa ang tak takin an lo en a, a pate nupui lah hian a ngainain a chungah a tha em em mai si a, anmahni hi an lo harsa ve deuh va, room lah an nupa mutna room tih loh chu choka leh sitting room a ni mai si a, Zopari pawh hi sitting room ah. a mu mai lo thei lo a ni. Mahse, Dawrpuia a nu leh pa te zarah pawisa hi a kawl tam avang hian chawhmeh leh buhfai te hi leina chang a hria a, anmahni tih dan takah i lo awm atang chuan kan hmeh phak loh loh kan hmeh a, kan khawsak min tih zangkhai sawt mai, i inseng nasa lutuk a, i la tlin lovang te hi an ti thin reng a ni. Class a kal pawhin taxi lo chuan a kal duh tawh lo. Chuanna bik a nei a, a hun takah a rawn lam chat tawh a, hrehawm lutuk a khawsak a tum bik tawh lo. A mut dawn tepin phone a lo ri a, a han lak chuan Pu Vana a lo ni a. Parte, i tha zel em? Kan ngai lutuk che a, kan sawi reng mai che. Ka haw chho kha tluang takin Aizawl ka thleng a, i nu lah chuan Mami a tha em? Engtin nge a awmna te i zuk tihpui a lo ti thuai a, a ti a. Pari chuan, Ka nu chu ka lo bia ange, a ti a. An inbia a, Ka nu, ka ngai lutuk che, i dam tha maw? Tunah chuan kan zirlai pawh kan tan tawh a, vai tawng ka la thiam lo deuh va, tin ka thutpui te nen kan la innel lo deuh va, kan la innel chhawm ang chu. Ka chanchin hi ka nu leh pa te kha in va hrilh ve dawn nia, a ti thuai thuai a. A nu chuan, An lo kal fo asin, tunah chuan nangmah avang hian kan innel tawh a, an lo kalin i chanchin hi kan sawi reng mai. Rual awt lutuk a, i awm mawlh kha kan hlau va, pawisa lam kha i lo ren lutuk palh ange, i neih loh chuan rawn sawi la kan rawn thawn mai ang che. I pate te pawh chu lo tanpuiin chawhmeh te leh an mamawh thil dang te lo leisak thin ang che. Mami, ka ngai lutuk che a, ka rilruah hian i riak reng thin asin a lo ti ve bawrh bawrh a. Pari chuan, Min rawn ngaihtuah suh u, ka nu ka ngai thei lutuk che, ka room mawlh kha i lo ti bawlhhlawh ange tiin a han chah leh hram a. A nu chuan, Rawn ngaihtuah suh, tuktin ka ti fai alawm a ti vat a. A nih muttui mang tha tiin an inthlah ta a. An college bang chu tlangval Lalfela in lam a pan leh a, a la hma deuh avangin office lamah a kal a. A ni Lalfela khan a lo nghak reng a, I lo phei ta maw? Ka indah fel anga kan kal thei chu a ni mai. Kan ina mi ai sawn heta computer hi a that zawk ka ring a, hei hi inah chuan kawl zawk la a that ka ring, a ti a. An phur phei ta a. Chaw ei tura Fela te in an va thlen chuan an ei siam pa chu eirawng bawlin a lo phe sauh sauh a. Fela hriat tawk lekin, I ei siam pa hi tunge a hming? Chandra Bahadur Thapa, Thapa tiin ka ko mai thin, Nepali a ni e. Pari chuan, E Thapa, khana tiyari ho gya? Ho gya mem sap, top to banao abhi khayenge. Fela chuan, E, hei vai tawng i va thiam tawh awm ve, a lo ti thuai a. Pari chuan, Kan invela naupang ho saw ka chhawn chhaih thin a, tawng zir nan tak ka hmang a, ka thiam phah dawn tlatin ka hria. Pari sawi ang khan bawngsa chhum leh chawṭani i lo a rawn chhawp a, then sangin ka demand min tihhlawhtlin sak avangin ka lawm e, a ti a. Chaw ei pah chuan thu tak deuhin Pari chuan, Fela, ngawi teh kan college ah sawn kan hotute saw Roman Catholic an ni ang chu ka ti ngawt a, Chet hmangah sawn an Roman lo riauin an lang. Kristian eng ber nge maw an nih le? a ti a. Roman teh nang, anmahni saw Anglican an nih saw Lalfela chuan a lo ti a. A lo nih tak chu, a nih leh Kanpur-ah hian Mizo hi engzat te nge awm ve cheu? Ka hre mai lo. Kan intlawh pawh mang si lo va, kei lah hi ka tul thei em em a, Khawimah hi ka vak chhuak si lo va, chu i pate te pawh in rawn sawi a, ka hre chauh a nih chu, keimah tak pawh hian ka zir lo aniang a han ti a. Kan chawhmeh chu a va tui kher em, hmeichhia ka ni chung hian chaw hi ka heh thei khawp a, chawbel ruah hma chu ka lawt char char dawn, i bulah hian ka inthlahrung duh khanglang lo, Fela pawh a nui sak a. Pari te in lam pan chuan an tlan phei ta a, kalkawnga an kal lai chuan Fela chuan, Pari, i pate te chu tah hian kum engzat nge an awm tawh? tiin a zawt a. Ani chuan, Ka hre mai lo. Ka pian hma khan sipaiah a tang a, Mizoramah hian vawi khat chauh rawn chhu tiin a pension thleng hian Vairamah an awm ta a ni awm e. Keini pawh hi tun hi kan inhmuh vawi khatna asin, a ti a. Fela chuan, A nih tak chu. Enge tunah hian an eizawnna ni ta? a ti leh a. Pari chuan, A pension na te chu a ni mai ang. Fapa pahnih chu a nei a. Mahse ram hranah an awm a, an tangkai pui vak lo aniang a ti mawlh mawlh lai chuan an thleng chu a ni ta reng a. Inchhung an han lut zawng, Vairama Mizo inhmu tih takah an inchibai a, an phul hlut a. A patea chuan, Parite chaw i lo eipui a, hei thil tha tak i hman lai ngei mai i rawn hawn tir dawn a ni leh nghal a, i ti ropui kher mai. Thil tha hetiang te phei chu hawh man te i siam anga a la chawi ve tal a ngai ang chu, a ti a. Lalfela chuan, E hawh man nei turin ka hawh tir hleinem, ka ta pawh a ni bik lo va, sawrkar ta tho alawm ka hman le, a lo ti a. Parila ta pek chuan, Ka pek dawnah che, pawisa chu ka pe ang che, ka lo ti deuh va, engmah ka la sawi lo mai mai alawm, a lo ti var a. Fela chuan, A ngai aw zawng lo, nangin thiam phah nan i lo hman chuan a hlu alawm, tih pah chuan an han fit mawlh mawlh a, an han ti chhin a, a kal hmang inhrilh mai loh chu hmabak an nei ta lo ve. Pari chuan thingpui a va buatsaih a. Lalkunga chuan, Inzawt leh daih ila, Mizoramah chuan khawi vengah ngei in awm a? a ti a. Fela chuan, Chaltlangah khian a nia, nu leh pa te leh chhungte engzat khawsa te nge in nih? Tin, nang hian fa engzat ngei neih tawh? a tih leh chuan Fela chuan, Pa, ka nei tawh lo va, ka nun min la dampui a, kan ka unau pianpui chu mipa pakhat leh hmeichhia pahnih an ni. Anni pawh pasal an nei ve ve tawh a, ka nau mipa pawhin nupui neiin fa pahnih a nei tawh. Kei hian fa ka la nei lo va, nupui pawh ka la nei lo tihna a nih chu, a ti a. Pi Hriatpui chuan, Hetah hna lian tak i thawk a, nupui nei lovin nangmah chauhin i awm si a, nupui pawh chu i va duh har ve, nui chungin a ti a. Fela chuan, Ka pi, hmu zo ila chuan ka nei daih tawh ang chu, tuma'n min duh lo aniang. Pi Hriatpui lah ta pek chuan, Partei nen hian innei mai ula, a han ti fiam a. Partei chuan, Ka nu thuai thuai thin hi a, keini te min duh i ring em ni? A duh tak chu khawiah emaw chuan a tawm ran tawh ang chu, amah hi a la hmanhmawh lo mai mai a nih hi, a lo ti vat a. Pu Lalkunga chuan, Hmeichhia hi zawng an ka a kua a, an tawng ta mai mai thin a, nanga fanau te hi tunge duh sei tih a lo ti a, thingpui an in a, an hlim tlang viau mai. Pi Hriatpui chuan, A nih leh tikhan inzirtir ula, keini zawng kan va mutsan tang che u, a ti a, an mutsan ta a. A bul te atangin a tih dan tur a zirtir a, a lo zirtir thiam phian a. Zankhuain an inzirtir a, an class-a a thiam loh tha tha kha a man fuh ta a, a tuk class kal pawh a chak phah ta sawt mai. Tawng pawh a man fuh tan dawn e, hriat ringawt ai hian a hmana hman ngei hi a tangkai fo zawk. Hemi zan hian zan dar 11 thleng an inzirtir a, Zopari lawm dan pawh a sang khawp mai. A fiah uar uar a ni ber e. Computer tih loh thil dang kha chu an class ah kha chuan a ber a kai a ni ta ber e. Nikhua a lo rei a, hun a lo inher liam zel a, tunah chuan amah hmusit tu thin a bula thu a bik takin Khandikan Thakuri phei kha chu a thiam thei meuh lo va, Pari hian a va hrilhfiah fo ta mai. Tunah chuan pawna a chawlh chang pawh hian a inkawma te an ni ta zaw ber a, an mizia hriat hmasak hmaa kan han hmu nau ringawt te hi mi a ber tih dan a ni fo. Tunah chuan Kanpura College a zuk luhna pawh thlaruk lai a lo ni ve ta reng mai. Mihringin tum nei rana rilru a put phawt chuan kawng zawng a lo awm zel mai. Kan sawi tawh ang khan vai tawng a nih lahin a zir a, a tawng thei a ni ta reng mai. An zirlaiah lah a thiam hmasa ber, an zirtirtute pawhin an chhuan ber, thiante chhan theih loh chhangtu a ni zel ta mai. A thiannu, Khandikant Thakuri phei chuan a ngaisangin amah hi kawm nuam a ti a, an in lama leng tur pawhin a sawm thin a, mahse Pari hian chhuan lam tha tak siamin a hnial fithla thin zawk a ni. Khandikani chanchin hi tlemin i han sawi zau hlek teh ang. A pa hi Chahulal Thakuri niin Kanpur mi hausa chhung JK Tyre leh JK Cement Company te ang khu Chahulal Thakuri pa Jahan Khan Thakuri lo din chhuah vek niin an inro chung chho zel a. Hmuingil takin an sumdawnna company pawhin a hming than phah a ni. An fanu Khandikani pawh hi lo inla deuh pawh ni se mihring kalphungah chuan a awm e i tihpui mai ang u. Chhunah han chawl hlek sela, restaurant ah Khandi hian a chawlhpui a, eitur tha tha a eipui a, mahse a man pek kep a tum hian Pari hian a duh ngai lo. A pek kep thin chuan an vai rilru a chhuak ang a, a tan mangkhawng a tling mai ang tih a hlau a, a inveng ve ran mai thin. Nikhat chu Zopari College a lo kal tlat lo mai a, zirtirtuten an han zawt a, Khandikani kha an zawt a, engmah a hriat loh thuin a chhang mai a, amah Khandi tak pawh kha a khua harin a thiam loh hrilh mai thintu kha a awm lo chu nuam lo a ti khawp mai. A chanchin han chhui tur khan a home address a lo hriat mai loh avangin a mang ang rilru viau a, a tawpah chuan tihian a ngaihtuah chhuak ta a, Principal room ah va lutin va zawt ila clerk ho chuan a address an hre thei phawt ang a ti a, zak chung chungin clerk chu a va zawt ta chawt mai a, register bu lian tak chu a keu a, a lo inziak chu a han hmuh a, anin a ziak chhuak a, hetiang hian a lo inziak a, Zopari, Daughter of Vanchhunga Dawrpui Veng, Aizawl Mizoram, tuna a chenna Lalkunga, Varno Street, Kanpur, Khandi chuan ka lawm e, a ti a. A awmna zawng tur chuan an driver a hruai a, an tlan vang vang a, Varnos veng chu an zawt ta zak zak a, a tawpah zawng an zawng chhuak ta a. Inchhung an va luh chuan ama khumah thu mu deuh hian a lo awm a, a bulah chuan khawchhak, China, Korea, Thai a eng emawni awm hmel pu tlangval pahnih hian an lo thutpui a, rin loh takin Khandikan Thakuri hmel a han hmu phut mai chu Pari chuan mak ti takin a lo en a, ani Khandi lah in phawk takin Enge thil awmzia tiin a zawt thuai a, tin a bula tlangval thu te lah khan phawk tak bawkin Khandi chu an lo thlir a, Pari hmai lah chu hnek tih hriat tak khan a duk sen deuh tan bawk si nen Khandi chu thutna a lo pe thuai a, Khandi chuan thil awm dan min han hrilh thuai thuai teh khai i tawng peih ang em? a ti a, Pari chuan ka ban leh ka hmai hi a ni deuh mai. A ban a lek chhuak a, a ban puam lai hi a lo vung deuh bawk a. Pari chuan, Khandi, vawiinah in kal kim em? Kan zir turah khan hriat thiam loh te i nei em? Kan sar ten ka kal loh chhan te an zawt che em? Engtin nge ka awmna te i rawn zawn chhuah theih i ti zahthlak em mai? a ti kual duah hmasa a. Khandi chuan, I chanchin ka ngaithla hmasa duh ber, min hrilh rawh, ka nghahhlelh tehreng nen, a ti a. Pari chuan, Ka nu, ka thiante hi thingpui leh a hmeh rawn siam ru aw, an ti lawmawm em mai. Khawnge, kan rawn thu chhuak ve teh ang. Ka na lo asin, min na chei viau a, tih pahin a rawn thu chhuak a. Khandi chuan tawng dang a la hriat ngai lova a han in vel chu mak ti tak hian a lo en reng a. Pari chuan, Khandi, ka awm dan chu hetiang hi a ni. Tukin khan dan pangaiin college rawn kal ka tum a. Ka chuanna pangngai taxi kha rawn ding lovin driver dang daih hi a rawn inhung a, a hnungah hian tlangval pakhat a thut tawh avangin kei chu front seat ah ka thu ve a, kan rawn tlan zel a, college thlen hma kem khat velah chuan driver kha a ding a, kal ta che engah ngei din ka tlai ange ka ti a, driver lah chuan ka taxi a chhia a ti a, a dinna kha mi rehna lai tak Thing buk tamna lai a nih saw, ka hnunga tlangval kha a lo chhuak a, a hma ka thu kha min hnuk thla a, chu veleh driver kha chak takin hma lamah a tlan ta si a. Tlangval khan ramhnuai hnim pik lamah min pawh thlak a tum a, ka tang ve nasa a, a duh ang chuan min pawt thei mai bik lo va, ka hmaiah hian min rawn hnek a tum a, ka banin ka lo indang hman a, Hei ka ban pawh a vun deuh hi. Chutah vawi leh khatah ka hmaiah min rawn hnek fuh ta a, ka tlu zang thal thuai a, ka tho thuai a, ka ip te a ka chemte ah ka hre chhuak a, hei hi chemte hi a lek vah a. Tlangval chuan min rawn hnaih leh a, min rawn hnek a tum lai tak chuan chemte a vih ka tum a, ka ban a chelh bet a, chutih lai tak chuan hei ka bula thu tlangval pahnih hi taxi bawkin an lo tlan a, An lo chhuk thuai a, tlangval sual pa kha vawikhat chu an rawn hnek hman a, an hnek thlu a, a tho thuai a, ram lam panin a tlan phei ta a. An va um zui a, an va hmu hman ta lo va, hei anni pahnih hian min rawn chhan chhuak a ni e. Anni pahnih hian sap tawng hlira min biak avangin kei pawhin ka chhang zel a, mahse an accent atangin India hmarchhak lam an nih ka ring ta deuh a. Mizo in nia law tiin sap tawng vekin ka zawt a, anni hian ni e, Mizo kan ni e an ti a, keiin kan tawngin in va ti lawmawm em, nangni chu awm lo ula min ti hlum ngei ang chu ka ti a. Kei pawh Mizo tho ka nia lawm ka ti a, mahse anni hian Mizo ka nih hi an ring ngam chiah lo a, ka hmel atang hian an vai chuan an nui a. Khandip pawh chuan, Kei pawh tlangmi North East i nih ka ring lova, Central lam mi i nih ka ring a, mahse Hindi kha i thiam lo avang khan Ka ring thei chauh che alawm, a lo ti ve a. Tlangval lam a hawi a. A nih leh, Kanpur-ah hian eng ti turin nge in lo kal, in awmna a rei tawh em? tiin a zawt a. Tlangvalte chuan, A rei tawh chu a ni mai e, kan pahnih hian Chandrasekhar Azad CSA University-ah sawn kan lut a, kan kum khatna a ni ve ve, an tih chuan an han inchibai leh hnuhnawh a. Tlangval chuan, A nih leh nang hi par hi engtin nge i hriat i va rawn ngaihsak ve a a han ti let a. Kei hi Khandikan Thakuri ka ni a, Zopari te nen hian college khatah kan awm a, ka thiannu a ni e a ti a. Thingpui te an in a, hlim tlang takin inpawh takin an awm ho a. Khandi chuan, Damdawiin lam panpui ngai lo maw? A ngaih leh, ka han buaipui ang che. Doctor te khi ka hmelhriat te deuh vek an nia sin, a ti a. Pari chuan, A ngai lo ve, engmahna dang ka nei lo, naktukah pawh ka rawn kal thei ang, a ti a. Khandi chuan, A nih leh, kan va haw ngang a, ka pa hnenah ka va sawi teh ang. Anin police lamah emaw, CID lamah emaw chhuitir dan a hre mai ang. Kha tlema tlema i tual thi ṭhel a nih kha, a ti a, an vai chuan pawn thlengin an va thlah a. Inchhunga an luh leh hnu chuan Pari chuan, Nangni chu la haw suh u, thil kan inzawh tak tak hmain ka ṭhiannu kha a lo kal ta mai si a, kha in chanchin pawh ka ṭhiannu zawh zarah ka hre ve ta chauh a nih kha, hostel-ah em ni in awm? a han ti a. Anni chuan, Aw ni e, hostel kan chang hlauh mai a, Vannei pawh kan inti khawp asin, an ti a. Pari chuan, Keini lah college kan lut ve dek dek chauh a la ni si a, nangni zawng in chhuah hma leh officer in ni hma mai dawn tihna a nih chu, a han ti a. Tlangval chuan, Chutiang zawng chuan sawi teh suh, master degree la zo thei meuh pawh hi hna hmu lova vak raw lai mai mai hi an awm nual asin, Hna kan hmuh zawh loh leh ram hnuk kan vei anga zohnahthlak inpumkhatna atan tan kan la nasa dawn nia. Hman deuh khan chanchinbu pakhat min rawn thawn a, tah pawh chuan United People's Front an din thu pawh an chhuah kha. Helam hi tlema lehkha thiamte chuan kan vei hmasak a tul tawh. Zohnahthlak ni sia state hran hran rorelna hran hnuaia awm hi a hun tawh lo. Kan aa rei lutuk tawh. Kei chu chhuak mai ila. Helam daih hi ka ha hawlhtu hmasa ah ka dah dawn. Chhinlung chhuak chu state khatah kan la intel khawm ngei ngei turah ka ngai nghet bur a han ti charh charh a. Pari pawh chuan, Min ngaidam ula kan ti tih tak tak hma hian Aizawlah khawi veng nge in nih kan zawt leh tlai khaw hnu teh ang che u a han ti a. Tlangval, keini pahnih hi chu Manipur state daih a awm saw kan ni a. Mahni ram khawpui Aizawl hi kan la hmu lo ve ve tiin an chhang a. Pari chuan a lo nih tak chu, nangmahni avangin pawngsual tawk chunga tual thih Vairamah leh nghal ka pumpelh hlauh mai a, inchungah hian ka lawmna hi ka sawi thiam lo mai pawh a, lawm tak ka ni, hming pawh kan la inzawt hman lo va, a han ti zawm zat a. Kei hi Lalchunglur hmar ka ni a, ka thianpa hi Tinkho Thang Gangte a ni e. Manipur state a awm ve ve ni mah ila kan district phei chu a hrang daih asin. Mahse Zohnahthlak policy ah hian kan lung a rual dun khawp a, kan lehkha zirna ai mah hian kan vei emaw tih tur hian kan sawi kan sawi reng mai. Zokhawpui Aizawl a lo kal a, khing MZP hruaitute pawh titi pui kan chak thei khawp asin. Remchangah Aizawlah kan lo kal ang a, hmelhriat bik nei hek lo i, in inkawtah riak maw kan rawn ti ang a, nangin ka thiang e, lo lut rawh u, i lo ti dawn nia, an han ti ve vat a. Pari chuan, Teh reng mai, vawk ka lo talh dawn cheu nia, a ti a. An nui dar dar a. Lalchunglur chuan, Ngawi teh, keini pahnih hi class kan thulh chu thuhran. Kan thang rei ta lu deuh lo maw? Ṭin zai kan rel tawh mai dawn em niang? A lo ti ve bauh a. Pari chuan, Ṭin aw zawng lovang, hetah zanriah in ei dawn, ka nu ka tir a, arsa lei turin a kal daih tawh. A lo thleng ṭep ang. A hmin har hleinem, a so va, a hmin a ni mai, in haw ka phal hrih lo bur, a lo ti tlat a. Tinkho thang chuan, Khai a, riak maw tih hma thing thianga i lo ṭan maiin i ṭuan rang lutuk, nui pah titiin a lo ti a. Pari chuan, Ṭuan rang ang, ni dangah pawh in la rawn ei leh fo ang chu le, ka thla te pawh a hranin ka pa te hian an la hual ang chu, tah chuan hei ai pui deuhin le, tiin a lo tiam a. A nu bazar kal a lo haw ang a, zanin zawng hei inpual liau liuin chawhmeh ka lei a, kan siam thuai thuai ang e, inchungah kan lawm dan hi kan sawi thiam si lo va, thla te kan la hual sak ang a, Tah chuan Mami pawhin a thian duh duh a sawm ang a, kan la ei ho leh dawn nia a lo ti ve luam a. Pari chuan Nichina in sawi UPF chungchang bawk kha sawi leh ila, inrinnain helamah hian ka mawl a, United People's Front ah chuan tute nge Zohnahthlak ah hian tel ang le, kan zawt thuai teh ang che u a ti a. Lalchunglur chuan Ni e, i la naupang a, a hriat loh theih mai ang. I thiam awm tho, UPF ah hian Kuki Revolutionary Army, KRA, Kuki National Front, Hmar People Convention Democratic, United Kuki Liberation Front, Zomi Reunification Organization, Kuki Liberation Army, Kuki National Front, heng ho intelkhawm hian lungrual takin UPF an din a ni. An lungrual theih zel chuan kan la zawm tur te pawh an ni lovang tih a sawi theih loh a han ti zui a. Zopari chuan, Vawiin ka van duai hlauh chu a va van neih thlak em? Hmeichhia e ti lo hian hetiang lam hi ka rilruah hian a lian ve tlat mai a, min rawn hrilh chiang a ka lawm hle mai. A pahnihna chuan van duaina tawk lo ila chuan Kanpurah hian in awm ve tih hi ka hre lo tluan chhuak thei ang. Mahni khan tlangval Lalfela LML Industries Manager saw, Kanpur-ah hian Mizo hnahthlak hi engzat nge awm ang tiin ka zawt a, min chhang thei mumal hlek lo asin. Nangni pawh hi in awm ve tih a hre miah lo tihna a nia, nangni pawhin ka sawi pa chu in hre bik em ni? a han zawt nghal zat a. Tinkho Thang chuan, Hre teh suh ei, chutiang hna lian thawk an awm reng ka hre hleinem, a ti a. Pari chuan, Kan la inhmukhawm hlawm dawn nia, ani pawh hi zo hnahthlak insuihkhawm lam hi a tui zawng tak a ni ve a, a lo ti a. Lalchunglur chuan, Anih nang hi ka tawng lo haw lo la, i hmelah hian Mizo hmel ka va hmu lo ve, a han tih chuan Pari chu a nui vak vak a. Hei hi alawm, kei pawh bus chhunga ka chuan duh loh phah ni, vai emaw min ti a, Hindi hian min be ngei a, kei lahin ka thiam der si lo va, chhan duh loh ah ka tlak a, anni lahin induah min puh leh lawi a, kha nangni pawh vawiin khan rei fe chu sap tawngin min biak phah kha. Tuna ka sawi pa, Lalfela pawhin Aizawla dawr ka nghah laiin sap tawng bawkin min rawn biak chu mawle, a nui pah har har a.